solo ngaihthlakna kan nei ang. Tlangval Lalremruata, Iowa Tlangval Lalremruata backstage ah mamawh i ni e. A rang thei anga backstage a rawn kal turin nge ni i ni? Uluk deuh maiin hei sawmna ka dawng a, zah pawh zah thlak ka ti dik lek lek a. Ka hna lam avangin nimin tlai dar hniah khan keini hnathawhna kan zirlaite degree pek chhuahna graduation kan nei a. Keina ka enkawl bik chin PhD leh THM kan tih te zirlai sawm dawnin degree an lak ve vangin ka kalsan thei lo bawk a, kal chhuah a rem lo va, chuan kan zawh vel leh nizanah Kentucky atangin Kentucky a ka awmna kha han sawi leh ta ila, Kentucky ah Lexington bulah khuan Asbury Theological Seminary ah bulah hian JW Vision Professor leh Advanced Research Program a dean niin hna ka thawk a, chulai ka hna vang chuan ka rawn thleng tlai ta a. Thlawhna te kan han ngaihtuah ve a, Wendy anga lo kal turin Marawh chu Darli hma a lo thlawk thleng tur hi tam lo khawp mai a, chuvang chuan tiang hian ka rawn tlai ta a, min hriatthiamna a lawm thusawi chungin kan ngen nghal duh cheu ni. Thawnthu tlem tlem han sawi ka duh a, marawh chu hnam dang kan zingah a tawng kan tawng ang thiam lo an awm dawn hriatna kan nei deuh vuai vuai a, chung chu a thiam inchanna tur tawlh a han inhriat tir thain kan ring deuh a, chu lamah chuan han hmasak ta ila thawm e. If I'm not wrong, there are several of us who may not be speaking the language that we are using today. And therefore, let me just try to give a gist of what I'm going to be saying this afternoon. I'm going to look at how migration is changing the world today, and in the midst of which, what migrants have done and what migrants can do, and especially for the families of migrants and also for the culture of the migrants. I'm trying to give some some advices that I thought may be of relevance to them. And so that's what, what we're going to be saying. However, I'm so sorry that I will not be switching back to English again, except to acknowledge the fact that that's what we are going to be saying. Thawnthuin han sawi ta ila, tlem tlemin Mizote Seipui, Seipui chu Burma lam atanga kan unaute chuan min hre vek ang a, Seipui kan awm laiin chapchar kut hi kan hmang tan a ni, an ti. Nichin khan Pu Rodinga khan thiam takin lawmna kut a nih thu kha rawn sawi a, a lo chhuahna bulah phei chuan chapchar kut hi hlawhchhamna in a intan a, lawmna a lut a ni. Tlangval an lal hovin ram chhuak a, an hlawhchham hle mai a, an an zak bawk a, an lo an hlawhchham lo hawng chu an lalin e khai ni love tiin a tlangval te chu ran talh sakin tiang chuan intihhlimna siam sak a, chuta tang chuan he kut hi a lo chhuak ta a ni an ti a. Mizo tena chai lam kan tih te hi he kut chapchar kut atanga lo chhuak hi niin an sawi ta a ni. Chai intihhlimna hlimna hrim hrim lam a nih avangin Nichin khan Pu Rodinga'n thiam taka an sawi ang khan hlim tur a nia, kan hlim tlang hle ni pawn kan han hmu a, lawmawm hle a ni. Lo vah zawh, lo hal hma hun lailawk hman laia kut a ni a, hnapui khat zova hna dang an tan leh dawn lai a ni a. Keiniah chuan hei Memorial Day den chenin tiang hian hun tha tak mai kan hmang a, a then te chu zirlai kan nih chuan tunah hian kan zirlai te zovin summer lam kan hawi tan tawh te pawh ni awm e, a then te chuan kan zo trek tawh pawh ni anga nu leh pa lem erawh chuanin hma lam kan la thlirna hun a nih hmel a, hei hi hma thlir kut tia chapchar kut hi koh theih a ni a. Hma lam thlira kut an hman hun pawl a hlimna mahni an mahni leh an mahni hlimna hun an inpek ang hun kha a ni a, keini tan pawh chutianga hma lam kan kan thlirna chu ni ni thei se tiin kan han insawm hmasa duh a ni. Tawng danga kan han tar lan thuak ni khan Vawiinniah hian tlem a han tih rik ve deuh ka duh chu Pu Rodinga na rawn sawi kha ka chhunzawmah kan inngai ang a, September 2013 ni kumah khan United Nations chuan khawvel pumpuia pem, migrant, keimahni ang zawng zawng hi million 234, maktaduai 232 kan ni tawh a ni an ti a, chu chu khawvel pumpuia, khawvel pumpui mi zawng zawnga 3% aia tam hi chutianga mahni ram lova chenga che vel ta chu kan ni an ti a. Tun kum 10 kal ta chhung vel khan hetiang anga khawvela chet velna hi a lo zual chho va, kum sang hniah te kha chuan he hetiang anga pem kan tih te keini ang hi mi maktaduai 175 emaw chauh an la awm a, 1990 pawh khan maktaduai 154 vel chiah an la awm an la awm a ni. Vawinia hian kan hriat atan Pu Rodinga sawi ang khan kan uar leh deuh chu kan mal lo ve. Hei hi tih dan a lo ni ta e. Thawnthu sawi ang deuh khan han sawi han sawi ka duh deuh a, kum sang khat leh 2004, 2005 ah khan New Jersey ah America rama Presbyterian Kohhran te leh India ram atanga lo pem a bik takin Hindu te kara rawngbawlna kum khat chhung ka nei a. Chuti lai atanga ka thil hmuh chhuah pakhat chu Hindu lo pem te pawh hi India rama an Hindu ang khan a Hindu theih tawh lova, amaherawh chu an Hindu nihna kha nung takin America ram mil hian an rawn keng ta zel a ni. Makakaleng tak chu Hindu te pawh hian anmahni remchanna zawk takna avangin Pathian nia hian inkhawmna te an lo nei ve leh thung ta a ni. New Jersey ah khi New Jersey khi America rama Hindu lo pem tam ber dawttu na vel niin an sawi a, chulaia temple 30 chuang awmah chuan a chanve vel chu ka tlawh thei a, chung Hindu temple ah te chuan Pathian ni hi inhmuhkhawmna, inkhawm nan an lo hmang ve ta a, an puja an hman dan te pawh America ram mil hian a rawn siam ta a ni. Tin, nichin khan Korea ram atanga lo kal te chungchang kha kan ngaithla zauh tawh a, a kawng dang deuhin han ngaithla leh ta ila, Korea ram atanga lo kal te hi anmahni leh anmahni hi chuan an nihna an sawina ah chuan one point, 1.5, 2 point tiin an sawi thin a. One point chu Korea ram atanga lo kal amaherawh chu a sap tawng thiam lem lo te an ni a. 1.5 erawh chu Korea ram atanga piang a seilian tawh mah mah, Korea rama college te pawh kal helaia rawn zir zawm ta sap tawng thiam bawk, Korea ram tawng an Korean tawng thiam bawk te an ni a an ti a. Anmahni nan sawi danah chuan. A true point ho hi chu helaia pianga seilian second generation hi an ni an ti. Hindu second generation leh Korean second generation atanga kan thil hmuh chu Korea mi nih hi sap tawng chauh an hmang thiam tawh chinah pawh a Hindu mi nih hi an la an la ni nghet zawk tawlh tawlh emaw ni tih theih a ni thin a. Marawh chu chhungkua te, hnam danah te harsatna an tawk ve bawk thin. Chulaia harsatna awm thei a kan invenna tur ang zawng chu vawi ngei hian thiam ang tawk tawka han tih rik ve chin kan duh deuh a. Nu leh pa te hnenah ti hian kan inchah duh a, in fate helaia seilian te hian khawthlir dan hrang an la rawn nei dawn a. Fimkhur taka enkawl leh inbuatsaih a ngai a ni. An khawthlir dan a danglam avangin an Mizona a nep dawn chuang lo. An tawng a lo pai hunah anmahni leh anmahni an inhriatna lamah chuan an la Mizo tawlh tawlh fo ang. America mi hnam dangte bik takin mingo te zinga an khawsak tam tawlh tawlh a, An zinga an tel tam tawlh tawlh hunah pawh Mizo nihna hian an la rawn piang nawn lehin an la rawn piang thar leh thei reng thin. Nimahsela, Mizoram emaw Burma ram atanga in kan rawn Mizo ang khan Mizo turin an beisei thei lo a ni. Chulai chu kan in adjust fuh loh chuan Family chhungah generation gap ah keimahni leh keimahni ah buaina kan nei thei thin. Chu chu nu leh pa te lamin kan fa te kan enkawlna kan tan a ngai a ni. A engtin nge kan tan ang tih tawngkam hnih khatin han sawi ta ila, pakhatna ti hian ka inchah duh, nu leh pa te u, a tlangval te pawh nula te pawh helai rama lo lut te hian Mizo nih chin chu nuam kan ti. Amaherawh chu hnam dangte zingah leh hnam dangte nena kan inkarah hian ṭan kan lak a ngai. Mizo nih china indah bo ringawt hian kan awm reng thei lo va, kan in expose lo poh leh keimahni hi kan zalen lo tawlh tawlh dawn. Chuvangin zir kan ngai a, tawng zir te hi i zak suang u ti hian ka sawi thin. Ka fapa in sap tawnga zir tan tir lai Sangkhasakua Samkua leh pahniha chuan ti hian min zawt a. Ente ka pa kan school a mite hian kan tawng an zir ve si lo, engatinge an tawng kan zir tia? Chuta ka chhanna chu ti hian ka sawi a, nang chuan i thiam tam zawk dawn, thiam tam hi a hlawk, thiam tlem aiin thiam tam hi hlawk. America ramah hian bilingual tawng chi hnih hmang bilingual nih hi Engemaw lai chuan mi ngo te hian an zak thin, hniamna an ngai thin. Vawinia chuan an ngai tawh lo. Chinese tawng zir an tam lutuk, Spanish tawng zir an tam lutuk. An tawng i zir hian i Mizona bo chuang dawn lova, i Mizona hi i expose thei zawk dawn a ni, i tarlang thei zawk dawn a ni. An tawng i thiam hian I famkim zawk a ni tiin kan insawm duh chauh a, kan fate an la thiam dawn, an thiam lo thei lo. Chulaiah chuan kan fate kan hlo lohna tura keimahni nu leh pate pawh kan ṭan a ngai. Mizo inkhawm hi nuam, nimahsela Mizo inkhawmah hian tel ngei ngei a nih rualin Mizo inkhawm chauh lovah pawh hian tel ta mi tum ang u. Kan fate hi kan hlauh lohna tur atan chuan keimahni pawh kan inhlauh loh a ngai a ni. Sap ramah hian na an fate hi thla thlam hlein an lang. An society hi a tawi zawng kan sawi chuan individualism, mimal zalenna ngaihsahna hmun a ni. Mimal zalenna in. Nun a ni a, chumi avang chuan fate thla thlam ang takin an lang reng ang a. Nimahsela chu zalenna atang chuan an fate hi chawmlen an tum thin a. Keini hian chulaiah chuan zalen hi kan la thiam mai dawn lo va, kan fate hianin zalen lo thei lovin an inhriat hun a lo awm ang a, chutih hunah chuan glass house a awm angin an inhmuang tih hi hlauhawm em em a ni. Darthlalang inah pawn lama mi tih dan hmu ve reng thei si a, ti thei si lova kan siam emaw, ti ve rem lova kan siam emaw khan kan fate hi kan ti kan ti sual palh thei bawk thin a ni. Khat atanga an intih fihlim tawh laklawh chuan sualna kawng Fel lohna kawng zawh awl em em a ni. Chuta tang chuan a tawi thei ang berin han sawi leh dawn ta ila, hnam leh hnam inkar hi America ramah hian culture pakhat, hnam nihphung leh nunphung pakhata nun tumna hi a awm tawh lo. Hnam hrang hrang te hian kan hnam zia anga kan nun rem theihna tur hian He society hi a inring tawh a ni. Chutah chuan kan hnam zia anga kan nun hi kan zak miah tur a ni lo va. Amaherawhchu chutih rual chuanin kan chapo pui a mawi lo va, kan kalpui erawh a tul bawk lo va. Tin, kan hnam zia hian awmzia midangte hnena a neih theihna tur atan chuan communication, inhriat tawn thiamna a pawimawhin a ngai a, chu bawk chuan i kan kir leh thinna chu i inzir hreh lo ang u, hma i sawm hreh lo ang u. Mizo Mizona hi din chhuahpui turin Mizo chhungte ah chauh ni lovin he society zau zawkah hian Mizo nih hi i din chhuahpui ang u tiin kan insawm dun ni. Thalaite u, a tawp berah chuan ti hian kan inchah ang e. A bikin thalai, ka thalai puia ka ngaihte ah ka la inngai thalai viau a, te kan inchah duh a, ka chhiar lo mai ang. Korinthon khat bung 12 chang thum chang li lamah in lo chhiar thei awm e. Thil pek hrang hrang Pathianin min pek. Chung thil pek te chu a inang lo. Kan thiam zawng te kan talent te hi an ang lo. I talent dawn Pathianin a pek che hi he ramah hian nun chhuahpui thei turin, kawchhuak zo turin thatchhiatna te, Lemhletna te, a za zumna te pawh niang in tibuai che su se, huai takin Pathianin a dinna che Mizo fa a i pianna leh i din i din i dinhmun te an chu chumi piah lamah chuan mimal anga Pathianin talent a pek che hi Nun nung chhuak zo turin thatchhiatna emaw zawmthawtna emaw ti tawp chu suh se. Huaisen takin, taima takin Pathianina a din chhan che leh nangmah Pathianina a thil tum hi hlen chhuak turin vawinia hian kan insawmin kan inchah a ni. Lalpan malsawm rawh se. Professional Lalsangkima Pachuau kan lawm tak zet a ni. Awle tunah chuanin bank kan ti tlei ang aw, Christabel Khiangte kan sawm e. Hemi zawh hian Dinzava lo inring nghal bawk rawh se, Dinzava Talent Show lo inring nghal bawk rawh se. Christabel khian ka lawm nan kut i lo vek aw! A thei thei kan lam sawi dawn nia. Good evening! Eh eh hei zanin tlaiah kan ka rawn tel leh thei a, a lawmawm ka ti em em a ni. Ah Kimi min lo zai tura min sawm te hi Um, it's very humbling. Sorry, ka Mizo tawngin min hnawih tawh lo. Mahse, it's very humbling. So thank you for that. Uh, tunah chuan ka hmasak tur chu a hming chu Alleluia nia. Uh, uh, fitting ka ti avang chu tun weekend hi a ropui hi ka ti em em a. Uh, Pathianin min rawn lo bless tak em. Uh, Zofa nih hi blessing ropui deuh nia. Chu chu ama ka fak tur a ni. Lalpa hi. So hemi hla hi Hallelujah a ni. Who wrote the song of the stars in the sky, the song of the earth and the sea? Who told the trees of the field to begin dancing the dance of the free? He is my father and his is the son, made for the soul to recall. Here is his signature painted with love, deep in the heart of us all. Hallelujah, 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 hallelujah. There is no light or star in the sky, the waves of the ocean and sea that does not ring out the way and the truth and the life that has set the soul free. So sing from your heart where his mystery lies. Sing from the life that he gave. Sing from the mind he has filled with his own. Sing from the soul he has saved. Hallelujah, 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 hallelujah. My heart, soul, mind, and strength, I will sing. It's the song of every heart touched by the King. Hallelujah. A ha thlak le mai ang ka thei ve dawn emaw ka tia ka phak lo tlat mai a ropui dem dem hle mai le tunah chuanin talent show tlangval tin zova Indiana kan sawm ang a hemi zawh hianin Iowa branch atangin traditional parade. Ropui tak hun rei tak an lo inbuatsaih Traditional Parade Show en na kan nei dawn a ni. Kan beng a tlei ta bawk a, tunah chuan kan mit lampang kan ti tlei leh tawh dawn a ni. Iowa Traditional Parade Show zawh hianin kan lo ngahngilh em em. Kan thungkung kan rawn phawrh chhuak mai thei. Amaherawh chu lo inring sa turin kan duh chauh a, kan rawn phawrh chhuah theih nge pawh kan beisei e. Tlangval din chauhah a rawn ramin show min rawn neihsak turin kan ngen a che. Awle, tunah Mizo Traditional Parade kan rawn nei dawn a. Hei Mizo te hi AD 507 chho velah khan Rawksa tlangah kan awm tawh niin Thil chu mi leh kan mithiam ten an hria. Kan history hi thui taka chhui theih leh chiang faka proof na engmah neih leh ziah.